Mizote Kutจะทุ่มกันในzinga apui ber Chapchar Kut lom na le thil cha sang kan han enanga tuna hian Chapchar Kut lom na chi khatatan wana pa hola art exhibition a oma chuan art exhibition a hian an noi lama hian ground floor a hian Mizo Photographer Society 10 photo exhibition an neia hian hei kan han luta thalak chi sang an lo pho chuaka chuan competition an nei boka chuan photography competition a winner le thalaka hei hilai hmana hian an lo tar langa chuan apia hian te hian an enzel don ani Mizote Kut chi thum kan nei ti mai la Chapchar Kut Pol Kut Mim Kut kan ti zinga hian Chapchar Kut hi a ropui ber ti mai la kan lom na sat ber ania Pol Kut hi chu miti pual ania Mim Kut hi chu no pang pual Kut kan tiang chi kha ania Chapchar Kut kan tiang taka hi chu minol pui Kut angin kan mang thin ani hei kan huang hian thalak chi sang helai hmuna hian an pho chuaka mi chi sangin an tlo an en ani tin Chapchar Kut ta hian item sang lamwala program on nei kan man thin te hi kumtin a in ang deuh pet ti mai la ka soi thiam dan tur chuan item sang kan nei hawa hi ai nang thina tundin hmuna chuan hei aya changtlung jok emo hei aya turu jok emo a hanti hi chu acha pom viaw ani amai ro chu heti tuna kan tin mun anga tuna Chapchar Kut kan nei ang hun kan nei dan ang aya ti changtlun dan ang hi har sa viaw maya kan phak tok le keima ni namnun sia ne na in me tok ang hian tun huna hian kan mang mek teila kan soi sual om lawe helai mun ba ka hian achunga hian Mizoram Art Development Society 10 lemzia chi sang an pho chuak boka tin photo exhibition a khan member somriat chuang ning ka sia khan an thalak te an pho chuak boka chuan art development society a hian artist mi somli tanga somru porvelin thala an lemzia pani theu an pho chuaka chung chu he achunga hian te hian kan hmuang hian an lemzia te helai hmuna achunga hian an pho chuaka hian kan han enanga hei creative deuh te tiang khan helai hmuna hian Chapchar Kut lam hui te Chapchar Kut lam hui em lo te po aniang chu tiang khan lemziak tu te na an lemzia pho chuana kha lai wana pa hol chunga hian a om bok ani hian kan han lokwal thuak anga thil chi sang Mizo thuk te thuam te lo nei te khatiang khan Mizo zira thilan na chi sang lai hmuna hian lemziak tu ten an pho chuak ani Chapchar Kut lom hian kumtin Mizo Photographer Society le Mizoram Art Development Society 10 tiang khan exhibition an nei thin ani ti hian hei vanapa hol atang khan kan kal phaya helai kongsir a hian store sang anin pho chuaka handloom te le eitur chi sang khatiang khan lai hmuna hian anin phowa mi pui nor pui ta na tlo thei tur mu thei turin tiang hian Chapchar Kut pual hian
vana pa hola changa lamol thing khan kongsir arem chang lai laya then khata chuan ding lampanga te pawh hian ani boka tuna kan hmu tuna kan pheil na hmun lai vel hi chu a vei lampanga hian store sang kha a awmani mizo nam dress chi sang te an pho chuaka tin a then chuan in tur lampang te piang khan thil chi sang an ron pho chuaka ni tuna kan hmu bik hawa hi chuan hei handloom chi sang mizo puan ta kut ta khol ta tual ta tiang chi vela kha a awm boka tin mizo thil siam zufang te zupui te beer mizo siam ang chi khatiang te kha sang helai kong pui sira hian an pho chuang bokani chuan helai hian yami lampang te po anon pho chuaka tin lamol then ma deuh hian helai hmuna hian hei thil chi sang in tur kong sir lelam a om tila kan soi sual om lawe chapchar kut manga rongkal te tana tangkai tur takin tai hmuna hian store chi sang a omani ni chena kan soyang khan tai hmuna te po mizo siam bia rang chi te jui sang chi te khatiang khan a oma tin then khata chuan pickle te an lo zuar boka tiang khan cake chi sang te zuar boka hai lai hmuna po hian cake chi sang le ei tur chi sang lo zuar boka ni kan kal phei ze langa lamwal gate kan thleng tre pa lai hmuna hian so lama son ding lampanga son so stall chi sang lo pho boka kut program chima kal titan helai hmuna store sang hi chen fa kom khop mai helai lamwal hi program function lian tham ti mai la kan man lui na mun ani wangin asamrai phul te helai lamwal haya samrai phul te hi an chuak tura langai la an chua huna helai lamwal mi puinol puina program kan manna helai samrai phul te nan chua san huna chuan kong pui te hi diza wila tin pa keng mun thatak nei theya siam thei bokila tho mai hei lamwal gate chung kan lu dona chapchar kut sang hi somni panga zaunun zemoi hoi homna athupui ania ti hian hei kan han lut thadona an remove mop maya ani nek tu tul maya a chuk thang na alamwal pan thang na lai po hi hei a tot khop maya kan kal lawa ti mai la kan kal lawa kan ding to pa nong mi ten binon nema meron ne a de kan kala yang khan a mun hi kan thleng tha thei ti mai la kan soi sual om lawe tun huna hian hei chero kan bueng zan nge ka chia launa nga chero kan ani dona program hi chan tua chapchar kut hi aizola hian ni rukle ni sari man ania district sang chuan ni sari ni khat chau man ania state capital la chuan ni kan mangani aitun huna hian chero kan turin kanin buat sai mek lai hian kan chief minister pulal doman thu asoi meka thalai te tana chauna thatak le thalai te puina thu thatak tak asoya kan chief minister thu soi kha thalai a hrial te chuan zom tumila tiang khan athu soi kha a thafia maya zom tum thel ila a tha ome hei kan han thlir kwal thuak nga lamwal hi kan remove mop maya na mi chitin chit sang kan kal kho mani
ตุนหุนาฮิอันเจรกันตูรินกันอินบัวใส่เมกะจุมิลาจวนกัน Chief Minister อินทูอาศัยเมกบกะทลายเตตานาฟุยนะชะตักดักไม่ทูอาศัยสุรการินมิโซรัมตานะไทยโตบอาชวตูทูเตเลทิลจิชังมาสนตูชังเตอาศัยบกันนี่ตินเฮจับจาร์กูดหุนาฮิอันให้ฟิจิ cultural troop te pon item anon nei dona hei kan bula hian helai hmuna hian hei anin kula an nam thuam Fiji nam thuam chi sang kha tiang han anin bela kan huang hian hei an thuam hi tiang hian anon an thuam mang hian anon sove dona mi tuna hian cherokan kan mua buing zan nge chia chu ka thela ba lamwal hi a khat deuh lek ani Chapchar Kut hura hian item sang mizo nam ziara che sang nam lam che sang entir ani a ni china ti lama kan huang khan photo exhibition Chief Minister in atloa kan han cover zuaya Chief Minister in photo exhibition atlo vana pa hola thalak che sang atloa ayan kual velna kan han en lenga MPS try to ten ti hian an kaita ti hian thalak che sang landscape te traditional dress sang chi te khatiang khan helai hmuna phau chua hi an en kual puya tiang khan kan Chief Minister zaom tak min aron tlo hi kan van nei khop maya ni Chapchar Kut puala photo exhibition hi Chief Minister kan nei to ho in an la tlo ngai me lawin kan sia tun chuma kan Chief Minister pulal do ma hian Chapchar Kut puala photo exhibition hi aron tlo hlau maya avoi khatna ni kan sia alo mom via mai ti hian thalak sang kha photographer society try to ten an lo shil fia bok ani tin art and culture minister pusoi mapon aron troi oma Chief Minister hi ti hian hei thalak te an en kuala tiang khan wana pa hola hun anron mang ani program zong kan highlight lawa min lo she thiam bula zai te namlam che sang te lamwala omka kan cover vek seng lawa ei atlang pui thuak kan cover a min lo she thiam viewers te min she thiam kan dil ani ei state danga tangin delegates che sang anron kala chuan thalak te anron tlo bok ani ei ti hian Assam Rifle kompan atang khan lamwal chung lampang kan han kuala Chapchar Kut huna hian a program hun nung lama zai thiam chi sang idol icon ti te chu tiang ni lem lo te ben Mizorama top pan nei ang chi ho Albatross Dream Hunter ti te khatiang khan he huna hian program an mangatin youth icon sang ni som ni pali a mi ho te tin mizo idol sang ni som ni pathum ami te khatiang khan an performa mi puin kan hlutin mi puin nuam kan te hle ni hei hian lamwal hi khat mup he ni tin thalai te na kan du the prophets te le komora ten Chapchar Kut program anon khara Chapchar Kut kalte min thap tra hle ani ti khan Chapchar Kut kan hmanna sang chu kan lo du tok le photang